thon thu kan ngai thale don ani tun tuma kan thon thu ngai thlak tur hi engtin nge ni hi siam ani ti ania Christian kan nia ke ni chuanin engtin nge siam ti ha chu kan hre theuin rin oma atirin pathianin leile van siama ti ania khata tanga kan han ngai thlak chho chuan pathianin amin siam dan zong zong te kan hria a tunami ve thung hi chu thon thu mai ania chu wang chuan kan rin ate ti buainan chuan man atul kher lo ti ha kan soi masa ni le kan lo ngai thla tan tong rei tak chung chu ni a om lova thali arsi te chau an lo oma chu chu khovela mihring te la om ve ma ania ransa le sawa te chau an lo oma chuti hun lai chuan tun ang ai hian na sa takin an la lian ani ni kha chu emu dinewan le athian bralga chu murum bige kyang phaizol zau taka hian an oma chuta chuan anin hiala anin sual tamaya bralga chu athin rim mawang chuan dinewani bu lama chuan atlan phei bon buana dinewani tui te zinga a pakhat lian tak mai chu ala loka van sang taka chuan a thei to phian a vum chho tamaya van sang mi pui ala chuan a chung mu eng chu han ke in han per ta chuai maya chu vele mai pui chu a ron al vaka a hnuai khovel chu a chunga chengte bakti khop hian a en eng tamaya eng deuh rowa alo om thin dan chu ngaya an nei to wang chuan chuti takaron eng ta chuan a en khal hian ani chuti lai chuan wana hian tharau fel tak mai hi a chenga ani chuan mei al eng tak mai na khovel a en laia khovel lan dan moi zia chu alo hmuwa nitin a mei ti al thin chu thadon reu hian a hreta a chuta tang chuan nitin chuan a en tir ta ani zan khwain amale a thui hruai tharau dang te chuan thing tua tur an la khoma an da tiang ur maya an thing che khom chu atom tok ta mo ti vele morning star varpar arsi chu khovela om te hnena mei al alo en don thu hriat tir turin an tir ta a ma se chu ringo chu ala tok hau lo maya a chan po lo lamu hil mek te chuan morning star chuan lo mu ve si lova an mu thei bok si lovang ti dan tur dang an ngei to le ta a vartriana ni alo lan tur thu puan chhuanan beng cheng om sela chutiang ani chuan lo lamu te po an har thei an ringa ma se chutiang hna chu tuin nge thok rang theyang ti ngei to chuan thutluk na an siam hlei thei lovani atopa chuan tlai kha chu gogor gaga sabeng tungpa boroka lo nui war thom chu an theta a hei nge hi ani hi kan thom beng cheng du chu an tia ti chuan gogor gaga hena chuan varpar arsi morning star a raltana khofing a chavel rual chuan tuk tin a thei to paringa nui thin turin an thilta a chutia anui vak chuan ni chhuah hma in muhil zong zong te chu an lo har thei don ani an tia sabeng tung chuan alo du lo ani chuan ni chu an ti al ngai to lovanga khovel po eng riau rowin a om le reng to mai don ani ma se gogor gaga chuan khovel tan eng chu alo chan thei ta ni vartrian apianga a thei pato paringa anui thin chu alo rem ti ta hlo maya chumini tang chuan ring tak tak mai hian gogor gaga ti in ring tak takin anui ta zia tharau ten eng an chit masak per chuan tumna a pelu tuk lem lova ma se chhun alo nia an lumna a pelu tuk lem lova ma se chhun alo nia an thingla khomte an alwang lai tak chuan a en hle baka asa hle mai boka chumi zo hnu chuan mei alpo a re tiala a topa phei chuan mei ling chau ala oma ti chuan ni chu atlata thin ani reilote a ling te po chu chhum ten a then an khu tha ti bak chu an thi mai thina chung mei ling then khat an khu te chu atuka tual that le atan an ti ni gogor gaga nui dan te chu no pangten an lo zir ve mai phalsak an ni lova ani lo chuan an ote alo hrianga
zinga anui du to lo pha an hlau ani anui anga no pangte an nui ani chuan an nui so vela wangin a hrem dan an nui a piangin an ha hmai chunga hadang a to bel dona chutiang chuan an thil ti sual chu alang mai don ani tharau fel chuan a hriat chian em chu gogor gaga te chuan ni chhuah dona an nui thin chu an top san ani chuan thimna in ro a rel le don ani ti chu ani le kha zong kha ni top ta